sabon phuan buaina ziak tu Cecilia enel khiang te tlai khat chu Mary khanin a zote a buala dim te in a zote chu chawtawlh khanin a bual vela a hnuai vel ani chuanin a phuan nasa khawp mai a phuan te kha leng vela khate a phuan leng vel kha zote hnarah chuanin a rawn tla a a dang kha a rawn tla leh a zote chuanin a lo en kar mai a mit kha chu mi lo tla vel chu a hnar kha ti zata hachu a ti vak mai a zote chuanin sabun phuan zawng zawng chu an thlawk a Mary chungah khanin an tla ta chuai mai a chung sabun phuan ho chu Mary kha a khuh ta vek mai a Mary chu a nuih kha za em em mai a zote chu uluk deuhin a ti fai a bual fai a hnungah chuanin towel khanin a khuh ta a zote chu lo faiin a lo rim tui ta em em mai a an in bual lai a nasa takin sabun phuanin buai mahse in hlim awm takin dua takin in kaw in an hun chu an hmang zo ta hlawm.